far kana India Isuan Kana Khuaa Tingtlang Kana Khuaa ti soina ni like ti Tingtlang Khuaa soi Kana Khuaa soina ni Lal Isuan tui wai na Chanchin na mun Kimmy Pachuau khani Kana Khuaa hey tuna hian Lal Isuan Kana Khuaa Inneihna Thilmak ti Hmasa hati na hmun kha Inneihna tui wain a Chanchin na hmun kha kan pan me ka hai khual sin ramdang atanga local tepo I mutu anom zela apia deuh loka son mela chuan a chevel hi kan hmuang henin anga ni son Thilmak ati na hmun chumi chu a hran pa taka hum haldan hi om chuang lo biak in an siam non top zek maya an hum haldan thaper chu tiang khanin voinia hian chu I suai na tui wain a Chanchin na hmun na khan hian kan kal don ani so mi lo lang so ani to nge yang lai hmun hi ani to hi lai hmun hi far kana tian kawania chu far ti omzia chu thingtlang ti na ni an tia chu thingtlang kana Khuaa kan ti mai kha ani chu puma puen bin hruai hei chunga kan lo le ni hei mi po an tha le mai ram song tagin hei helai hmun hi lo pan khawma Lal Isuan Thilmak ati na hmun Hmasa khania chuan tui wain na a Chanchin na hmun khani Kana Khuaa Inneihna khan Lal Isua kala ti chuan anu mari khanin wain an tlak cham thu ava anhe na ba soi khan mai chia ka hun na thleng lo ati na hmun kha ani ti chuan helai hmuna hian hei tuna kan huang hian khovel mun song atangin big takin Christian te helai hmuna hian local khomin hei yang hian achen chuan an pui thiam te rongbol tu te pastor te an hawa yang hian a group in khovel mun song atangin hem hmun ngai poimo in an local khom ani lai hmun hi Isuan tui waina a Chanchin na hmun Kana Khuaa Inneihna waina Chanchin na hmun tui waina Chanchin na hmun kha ani tiang kan mong hian hei thil lut tak mai ani yan a hmun hi ala original em ya chuanin an hum hal tha wine a Chanchin na tui wine a Chanchin na hmun hi ko khan Hmasa te Roman Catholic ho khan lo hum hal tha le mai ni an yau hi an ton tlap em pok takte an rama biak in an lo sakna na ten chuanin en dong lian pui te ani tiang hian
so lai hun so tui an chun kha na jar kha nia chuan anu marin wine zoe tia ba sei khan ama isua ngein meichia ka hunala thleng lawe tia sei kha kan hrangin arin om hi original alania man ro te hi an hun laia an man te tui bel ania so tana kan so song ta so chung lama hian hei archaeologist mithiam hawina an lei chuak an mu chuang chi te an hun laia an lei chuang chi te voinia hian mu thein ala omani tiang hian an la hum hal thale maya chuan a voinia ero chuan ko khan in big takin Roman Catholic hi ko khan Hmasa te ni na zona ani khan no hum ham thla ti chuan biakina te po hianin biakina an sakman ta hianin chung lai lo vel hi lo hum hal the em mai ni hei lai hmun hi chung hi Isuan tui waina chante na hmun khani da Saint John the Evangelist Chapel ti ne po amne lama hian chapel te po ma teng hian hun ser mang du tan a group a hun ser mang du tan po helai hmun hi hun ser man na atan an mang bok ani hian lai hmun hi Saint John the Evangelist Chapel tini la hei tu lai hian Lal Isuan Kana Khuaa Inneihna muna tui waina a chantir na hmun kha na hian kan thlenga man lai thil khati hun laia an thil man ruang chi de kha voini thlengin mu thein aloma chu pian thlir ho te hu hei tiang te hi hun laia an man lai thil mu vel te le an chen te chu an in sak le ilo vel la man te po ani ni ri ma chuan hei te hei tui da ani om ta te an ke po ka yan chiro ma ta te thil si ma ni ma mai thil an da khom na mun an mu chu archaeologist ho an te mai chu khati ulaya an mu chu chen te ta han na ta chun so lam bi so ja an ting chu ami tui bel khamo anai Bible trong cấp te ke thum ko tai la ami tui bel waina a chanti na bel kha lai in thei na ko pakani i chuanin kan ril ruwa lo lam lian tak mai pakhat chu ti khanin Kana Khuaa Inneihna khan an wain kha so ta i chuan me chia na chu anu mari khan ei wain a so ta ti in Isuan ne a chuanin chanchin tha khena amar chu Lal Isua chuan me chia ka hun na thleng ma pe langsar Isuanin Lal Isuan an wa chuan tui bela khan tui ti khan ru ti in tui bel lian tak me chuan tui ti khan ta un ni un thuma ya ni Bible a tui bel sa po hin chia kani Isuanin chu tui bel chu Lal Isuan
waina acham tir ta tui khan thale teule tia chuanin i chuan chuan tuia thale khat chuanin khamit tui kha wain lo chan hun chuan khalai inneihna chimte inneihna lampui to ron kalpani khanin i an pas ta chuanin inneihna lo kalte an lama lo kalte khan tui wain lo changta an in khanin ala thum renga helaya anda tir ai ma khanin ala thum reng mai chu tianga Lal Isuan tui waina a chantir abama ta tianga thum reng mai kha I an nulama lo kalte po khanin an ron chante ba khanin mo nei tu ne na chang kal ta enge ta le hi anang hi chuanin ato thlengin wain tha il nei bi ki in mo nei tu ta kha an ba fa hial ta chu akal ma chuan an ma ni ho in nei na chuan atira hetini in nei na local masate I wain tha thai atira chuan an chu sak thina atol mai chuan wain tha bak lo thei an lo chu thi ani tiang chuan a chan chu kha an ma ni ti dan phungkal mang deuh lek kha alo ni thin ni ok an khati hun lai khan chu amaro chu kan sei tum tak so chu kami mo nei tu khanin Isua ina tui waina chantina zarah he ta in nei na local song song an na ba local song song te poina wain thum tak an chante na kha I apoi mo de ta in kan thsoka chu wenya hian tia la Isuan alom puina em mai in nei na alom puina Thilmak Hmasa na hun tin Bible te po chuna se nge nge tia soling Isua hian in nei alom puina em mai kan no bol tu tam tak te point in nei na program chia chun Lal Isuan tui waina chantina mun le in nei na alom puina mun hi an sai chok thok thina tia chun puina hian tia la hun tak mai kan chang tele mi tam hu ku ta khoi thia kan an omri ku thi Pathian na Lal Isua kan dong ani ti hi kan soilam mo do ni chu helama hen chu ina khati hun laya I an man ruwa chen khat khang khleng chi te Pathian kha mu thin hian an lam hun cha yani khati hun lai Isua hun laya an man ruwa chen khat thil them an athen te choi no te heng te wai no an hun lai an man chi ania tiam so tiam te so mu thei na loma chuan hei tia ni thenga mu thei a alom hi le ko khan ho ina tianga an la hum hal thak thak mai hi ni hian ke ni ho thlengin an mu le pha thei a kan van le tak sak ni lo ma in hu sel kan anh lâu khá năm thì rồi trước khai đến chung vào trong cái lụt ta vì sinh trong cái năm dưới sập tàu thì hiện chung vào trong cái lụt ta hiện ăn group vào câu tết khăn trong trai nó hùng tê chuan thiên tôi sưởi hậu nó hùng tê hàng ba chung vào sân thì khổ nó hùng nó tăng trên để chung vào chắc là sau đó là mấy mi sum ni ở trong mi sum ni cả mi sum vậy rồi chút thấy rất đủ ok chua cho nên họ một cái cho nên con nó làm ăn là đi ăn cái này thuộc để mua yang hen khobel ram song song tagin tlawh tu hi ania ani ho po hi sap tong mang kan ti ho te kha ani lama chuan china po khan Spanish tong mang te Portuguese tong mang chi te an group in hen mi somar wa pel an am thom me ni ta hen lai hi apon lama changa alanda na nia chuan kan soitang khanin khobel ram song song atangin Lal Isuan Thilmak ati nam saper tui waina a chanti na mun kha ngai poi mo in
yang hianin ang tua yang hianin punya ini po pun tak mai pun lebom tak mai kan pangki along mom kan tia Pathian hela polom thung kan soya etianga Isua hunla ya Thilmak Tihna mas saper maya yang Kana Khuaa Inneihna along puina hruaitu Chanchin Tha Johana ya yang mita bawa kita khoitia hmun kan batleng pe lom bai te hi kian khoina kan don ni ti kan sei teu ni no me hian Divine Mercy Chapel ten tia hian a chua hian in khom na hun ten manga hian then chu a group te in chapel chunga hian hun set te an manga tongtrai na hun te an mang lamani chona buloka hian hei i kana wedding wine ti in kami souvenir ang chi te zor na mun bok kani chunga son laitu tam tak souvenir laitu tam tak bok kani hi visiting hours te ulek kani Sunday at chuan an close chuan Monday to Saturday hi dar ya tanga dar som pani dar nia tanga dar nga ti in an hong ve thung ani ai chu hi Latin Paris antia a chu hi han lut le zoi zoi teng o han chu ma lokin chung lun phal lo ni hi rong bol tum te ba lo chu lu a lo phal lo wa hian be takin thuma salama kan soyan khanin Roman Catholic hian an hum hal the me me bain ni thlengin an en kola hian achunga hianin lon phal lo wa chuan hian an sir takin an sat kwal zoi ani lai hmun hi Kana Khuaa Inneihna Lal Isuan tui waina chanti na hmun